Tun tum assembly neih mekah hianin raltlan chungchang kan refugee te he lampang chungchang hi sawi a awm ang em aw tih hi ka lo ngaichang ru deuh reng a chu chu nimin march ni sawm khanin an rawn sawi chhuak ta nge nge a hemi chungchang hi hei opposition lampang hianin a zawn an rawn siam a chu chu kan siam in an chhang a. Uluk takin lo ngaithla ila, lo thlir ila. Kei chuan ka sawi thui vak dawn lo. Umm, ngaithla ang aw. Zawhna zawt turin member zawm tak Pu Lalchhandama Ralte lo sawm ang. Pu Speaker, Star Question 86 na GAD changtu Minister min chhan atan Mizoram sorkar hian Uniform Civil Code, UCC, hman ve tumna a nei em? Ti ni e. Chhang turin GAD Minister, Chief Minister ni bawk Pu Lalduhawm i lo sawm ang. Pu Speaker, a chhanna chu Mizoram sorkar hian UCC hman tumna a nei lo ti a ni e. Le, zawhbelhna zawt turin zawhna neitu Pu Lalchhandam Ralte i lo sawm ang. Pu Speaker, hman ve tumna nei loh thu kan dawng a lawmawm khawp mai a. Chutih rual chuan kan zawh belh duhna chu India ramah state pahnih Goa leh Uttarakhand ten tunah hian an state assembly ten an pass a hman turin an ti mek a. Keini hi nakinah parliament hian lo pass in min impose tum ta selangin Memorandum of Settlement a Article 371 G kan neih khan hei hi hmang lo turin min chhan thei dawn em? Article 371 G ah khan No Act of Parliament applies to Mizoram in the areas of religion or social practice, Mizo customary law and procedure and administration of civil and criminal justice tih kha a awm a, khami hmang khan mi a chhan thei dawn em? Pahnihna, Nikum December 2024 khan Protected Area Permit, PAP, kan tih kum 14 zet hlih ni tawh kha Central sorkarin Mizoram te leh Manipur, Nagaland ah te hman turin a rawn impose thar leh a. Hemi chungchangah hian Mizoram sorkarin enge a ngaihdan? Kan state thenawm te chuanin an riak a. An dodal a, Mizoram hian dodalna a nei ve tawh em? Pathumna, Free Movement Regime, FMR, kan tih. Kan thenawm, a bik takin Myanmar kan unaute nen kan inkalpawhna hun rei tak kan kalphunga kan lo neih thin te, India sorkarin rawn ti danglam a, vawiin nia identity proof te leh kal theih chin te pawh an tih tawi takah hian Mizoram sorkar hian hemi chungchangah hian enge a ngaihdan? Central sorkara Mizoram sorkar ngaihdan a thlen tawh em? Kan thenawm Nagaland te chuanin All Party Meeting te neiin Delegation te Union Home Minister hnenah heng thil hi sawi turin insiam an tum mek lai hian Mizoram sorkar hian hnam himna tan enge ngaihtuahna neih tih ka zawt e. A theng a chhang turin GAD changtu kan House Leader ni bawk Pu Lalduhawm ilo sawm ang. Pu Speaker, hemi UCC hi an tih lai pawh khan a dodal nasa ber tu kan ni a, khatih lai a kan aiawhtute khan kan duh ang tawk a na khan an dodal lo ni tein kan hria a, han vote pui te pawh kha awm deuh ni khan kan hria a, kha ka tha lo kan ti em em a keini chuanin. Chuvang chuan min rawn bar lui an tum pawhin theihtawpin kan tang a, nga 371G phenah hian kan him turah pawh kan inngai a, tin sorkar chauh ni lovin kan zavaiin kan NGO te nen chutiang thil a lo thleng a nih chuan kan tang ho dawn nia. Tin PAP chungchang hi hei nikum June leh December inkarah khan Foreigner hi Aizawlah hian 2000 dawn lai an lo lut a ni. Chuti khawp a tam chu an lo lut a, khawlaiah hian hmuh tur an awm mang hauh si lo va. Tihian ramri te kanin khi lamah Chin Hills-ah training te an han pe nia hriat a ni a, chung zingah chuan British Army regular. Khilai Ukraine indona pawh han tel ve te pawh kha a lo haw lam man a ni a, cartridge te kha a ipte a lo awm a. Tiang chuan tin America Ambassador kha engmah state sorkar min rawn miah lo leh min hrilh lovin a rawn lehlang phut mai bawk a. Tiang neuh neuh chuan i avangin tunlai kan geopolitics ah hian China te, USA te, India te hei hianin hilai kan ral lehlam bawr vel hi nasa takin an en rih a ni a. Chulaiah chuan foreigner te kalkawng kan ni ta lutuk leh helaiah tourist pangngai te chu lo ni se hmuh tur tam tak an awm ang a, sangtel meuh kha chu hmuh tur awm mang si lovah hian India sorkar hi a ngaih a tha lo a ni. Chuvang chuanin helaia keini chauh ni lovin a han buai deuh leh khatiang kalkawng ni deuh kha chu PAP hi impose leh tul niin an hria a, an impose a ni. Keini chuan tha kan ti lova, tha kan tih loh thu pawh kan sawi a. Amaherawh chu India ram lampang India sorkar ngaihah chuan hei chu thil tul tak niin an ngai ve a, chuvangin na tak pawhin kan nawr bik chuang lo a ni. Tin, FMR FMR chungchang pawh hi chutiang deuh tho chu a ni a, tunah hian smuggling a tam zia te kan hria a, tualthah te eng eng emaw zalen lutuka kan inkal pawh hian, Thil tam tak hi tha lo lam hi a lo thleng tel ve a, tin kan unaute ral titna avanga lo lut te chu kan lo enkawl tur a ni teh meuh va. Amaherawh chu ral lehlamah an khua hmuh phak rengin a awm a, a ral muang em em a, hawn tum chuang tawh lo te pawh hi engemaw zat an awm a ni. Chutiang te chu a nih avangin hemi free lutuka kan inkalpawhna hian thil tha lo tam tak a ken tel avangin drugs te, silai te, silai mu te leh chi hrang hrang helama sual rawngbawlin eng emaw tualthahna emaw khatiang pawh lo thleng sela kar lova ral lehlam kai mai theih te a lo ni a. Khatianga zalen lutuka kan awm hi kan mipui tam tak pawh hianin a tha lo zawk a ni lawm maw ni hi an ti ve deuhin ka hria. Chutiang chu a nia, chuvang chuan keini duh danah chuan zalen takin inkal pawh thei zel ila kan unaute nen hian tih chu kan duh. Kan duh rual rual hian Central sorkarin a a rawn tih takah hi chuanin a a tulna lai te pawh awm e, a that zawkna lai te pawh awm ve hi a kan ti deuh a ni. Umm tikhan kan hre ta a, hei tun hnai te ah kan unau te Burma ral rawn tlan te, ah sahimna zawnga rawn lut te, hemi chungchangah hian social media eng eng emaw thuleng vak a tam khawp mai a, tun hma chuanin kan CM tuna mi Pu Lalduhma te ngei pawh hian maw ah kha lampang ah a lo dawnsawn na lamah khanin ih tha an thawh nasa a, ah eptu Opposition lampang an nih lai pawh khanin a nawrna pawl pawn ni hial khan kan hria a. Tunah erawh chuan hei tlem hian an rilru hi a danglam ve deuh ta em man le a tih theih a ni. Direct tak thil direct lutuk leh hei fiah chiang kel kawl lutuk tak chuan thil chu a rawn sawi dawt lo nain Central lampangin a rawn nawr ve deuh reng tawh bawk nen khalai karah khanin tlem chuanin tunhma zalen lutuka a rawn luh chhuahna boruak te ang te leh kan tual zala helai ah tual lai vela an chet tlat vel dan te ang te pawh ni sela kha lamah khan tun hmang lutuk chuan tih an tum lo deuh em mawni chu aw a tih theih a eng pawh ni sela thil tha zawk a inher chhuak zel turah ngai ila. Kan rilru in lo dawnsawn dan lo pawm a lo hriat thiam dan maw kha lam kha chu kan nei vek mai turah kan ngai deuh a umm tikhan duh tak phawt ang aw.